Pu Chairman, MZP President ni bawk Pu Vanlal Tana, Vice MZP Vice President ni bawk Pu Vanlal Tana, hun serh min hmansaka Pathian hnena hian inkhawmna pawimawh tak hlantu Rev. Doctor K. Lalrinthanga, Vice Chairman, Mizo Kohhran Inzawmkhawm Committee, vawiina party hrang hrang President zawm tak lo kalkhawm te, tlawmngai pawl hrang hrang an hotu lo kalkhawm te, Mi pawimawh tak tak ram leh hnam in a nghah fak lo kalkhawm te, zirlai duh tak te, thian duh tak te inzavaiin remna leh muanna hmingin chibai ka buk che u a ni. Hei vawiinah hian remna leh muanna a lo thlen champha. Hlawm nana mzp ten hetianga a huho a lawmna an buatsaih hi a lawmawm ka ti a, a ngaihna pawh an hre hle a, an President leh mzp hruaitu zawng zawng leh member zawng zawng te hnena lawmthu ka sawi a ni. Tin anni pawh Kan party leh kan sorkar aiawhin duhsakna ka hlan a ni. Vawiinah hian hei zirlai nuam tak tak tam tak, thahnem tawk tak kan awm a. Nangni hi kan ram future in ni a. Amaherawhchu ram leh hnam innghahfakna ni mawh langin chumi nih theihna tur chuan Thil pawimawh tak tak a awm a, a hmasa ber a pawimawh ber chu i nu leh i pa chawi mawi rawh, chutichuan i tan a tha ang a, leiah hian i dam rei bawk ang, chu chu thupek tiam nei hmasa ber a ni tih Bible in min hrilh a, chu chu zawm hram hram kan tum chuan hlawhtlinna leh ram leh hnam tan nghahfak in nihna puitlinna tur a ni. Tin, Mizoin dan mawi deuh kan nei a, ai upa te zah thiam. Hei hi Mizo nun ze mawi ken tawhna tur atan thil pawimawh tak a ni a. Chumi tan chuan nangni vawiina helai zirlai thalai local te hi in pawimawh a. Chuvangin naktuk naktipah kan ram hruaitu, kan sorkar hruaitu, khawtlang hruaitu, kohhran hruaitu, rawngbawltu pawimawh tak in nih theihna turin khang thil tawi teh te kha a pawimawh a. Tin, Bible-in, In nun hi fimkhur pui hle rawh u, min ti a, chu chu hriat reng a pawimawh em em a ni. Hei vawiinah remna leh muanna Ni pha kan lawm a ni a, rambuai lai hi kha kan zirlai President pawhin a rawn sawi a, ngaihtuah len ngam pawh a ni lo a ni. Politics kan tih hi Bible a kan hmuh dan chuan keini ho zawng zawng hi anmahni nga siam kan ni tih Bible in min hrilh a, Pathianin anmahni ngin min siam a ni. Chung mite chu khawvela kan awm chhungin rorel tha, inkaihhruaina tha kan neih theihna turin hmanraw min pek awm chhun chu politics kan tih hi a ni. Chuvangin politics kan tih hian politics inlumlet hian khawvel thil siam zawng zawng hi a nghawng a, keini mihring te pawh kan tel emaw tel lo emaw min nghawng a, keini Kristian te phei hi chu hemi khawvel piah lama kan thlarau nun thleng hi a nghawng niin ka hria a, rambuai kan hria a, ngam lo chalah chil kan hnawm a. Vai sipai rual rawng takin kan ramah an rawn che a, mnf leh ef lo kan ramah kan chalah chhinchhiah a awm lo va, kan zavaiin kan tuar a ni. Kei pawh kum khat emaw zet ka tang ve a, rambuai hlimin Silchar bulah Masimpur daiah ram hnuai vah chak pah thir len karah. min tan tir a. Chuta kan kan tanna chuan politics hian tu mai pawhin min hrut a ni tih a lang chiang khawpin ka hria a. Aizawl a mi hausa ber ber te, Magistrate te, District Council member te ka tanpui laiin Aizawl tlangval hawkla khawlai zurui mai mai mikhual velh ching te nen kan tang ho a. Tuikuk mi a te leh Saitual khua thianghlima sil leh fen pawh hak nachang hre lo te, Zokhawpa an lo sul haw sipai nen pai nena an rawn ruh ve mai mai te, hmeichhia, naupawm, nausen khatiang zawng zawng kha kan tang ho vek a ni. Chu chuan politics inlum let hian ah politics ka ning ka tel ve lo chutiang khatiang ti mahse langin in ang khatin min hrut a ni tih a ti langin ka hria a. Tin chu mai ni lova kan ei leh bar zawna kawng tinreng, kan si leh fen, kan khawtlang nun, kan kohhran nun, hemi khawvel piah lama kan thlarau nun thleng hian a nghawng a ni. Ram a lo buai a, khati lai khan mi Mizo Mizo fate kha za 70 chuang kan mithiam ten an sawi danin kut hnathawh ei zawng kan ni a, sorkar hnathawk tlem an awm a, sumdawng dawrkai an awm bawk a ni. Chung zawng zawng chu kha politics in lumlet khan inangkhatin min rawn hrut vek a. Sipai rawng avangin, check gate avangin, identity card avangin ram tuk an rel hlei thei lo va, ram riat te an khap a. Chuvang chuan Zokhua mi kut hnathawh eizawng tam ber te kha kan eizawnna kawngah kan rah bit leh va. Aizawl khawpuiah sawrkhar hnathawk ten sawrkhar hna an thawk hlei thei lo va, curfew te a awm a. Harsa tam tak an tawk a, dawrkai te pawh chutiang bawk chu a ni. Mizo zawng zawng kha kan eizawn a kawng tinrengah nasa takin min hrut a ni. Chuvangin ei leh barah harsana kan lo tawk a, ei leh bar harsana kan tawh chuan khawtlang nunin a lo tuar a, sit leh fenin a tuar a, khawtlang nun a tlang hniam chuan kohhran nun a nghawng a ni. Ten vai sipai ten kan biakinn ten ti bawlhhlawh a, chhun leh zan curfew a lo ni a, biakinn dar a rik khan raih lai khan kohhran tam tak kha thlarau lamah a hnawn thei lo a ni. Chuvangin politics hian kan eizawnna kawng tinreng sin leh fen, khawtlang nun, kohhran nun, Hemi khawvel piah lama kan thlarau nun hi keini ringtute tan chuan a nghawng niin ka hria a ni. Chutiang chu ni avangin politics atanga ram rawngbâwl tumtute hian Pathian rawngbâwl kan ni tih inhria a, kan si leh tha hriatna fim taka hmang thei tura Pathian rawn chunga kan kal theihna turin Kohhran mite tawngtai sak kan mamawh a. Chutiang chuan politics in lum let vanga ram ram buai kan nih avangin khang ang zawng zawng kha kan hriat a ngai a. Chuvangin politics a thil tih theihna te hi mahni hamhai nan emaw chhungkhat lehna thisen zawmpuite samim tuipuar nan emaw a ni hran pa lo va, a ni miah lo va, ram rawngbawl nan a ni. Tin, policy leh programme kan siamin ringtu kan nih nei kan hman rih mangaiin ka hria. Alison keimah lo chuan engmah in ti thei lo va, a ti a, ani nen chuan engkim kan ti thei a ni. Chuvangin ram boruak i zir zelin policy te hi kan duan a tha a. Rambuai thim chhah lai chuan kan mamawh ber chu remna leh muanna a ni. Chuvangin kan hotuten rambuai, politics buai a nia kan rambuaina hi. Politics buaina hi sipai chakna leh silai thil tih theihna senghawi chi a ni lova, politics hmanrua senghawi tur a ni. A inngeih lo te kan inbiak tir anga an inbiak remna tur ni phawt chuan. Kan ral thutthleng te pawh kan kian ang. Kan thalaite sai ram an chhuak a, sai chu rawn haw lo mah se langin haw pahin sazuk sakhi an rawn hum huah chuan Mizo danin tawt chhuah khawrawtin kan lo hmuak ang a, nopui kan tawm tir ang a, a kap tupa inah a lu kan tan ang kan hotuten an ti a. Mi tam takin min nuihzat a, min hmusit a, min endawng a. Delhi Vaikawng Ben Rula lam pawl chu teng kha teng min ti a ni. Mahse, hmuhsitna karah kan hotute an policy an chiang a, Pathian nung nena kan inkarah an chiang a. Huaisen takin tubo leh dolo inkarah min kaihruai a. Pa hun tiam a lo thlen chuan June ni 30 zan 86 zan dar pawlh mi 15 ah kan hotuten an sorkar an ram thlu a. Lal thutthleng an kian a, he ramah hian remna leh muanna a lo awm ta a ni. A lam kan tan chuan pa hun tiam a lo thlen hunah kan lam a tang thin, a takin kan hmu a. Vawiinah hian kan rama remna leh muanna lo thlen dan hi mahni sorkar chhiata, Lal thutthleng midangte hnena kian thei khawpa Pathianin a a hman leh chawimawi hi khawvel an awm tawh ngem aw, a awm leh ngem aw tite hi mi rilru ngil te tan chuan ngaihtuah theih a ni. Chutiang chu a ni a, chuvangin remna leh muanna a hlutzia hrein vawiin thlengin Nisina kan Chief Secretary kal thu Pu Lalkhamra sawi tawh ang khan a vawn nunna leh a chhawm nun chhohnaah hian a bik takin kan ram hmaisama an nunna an thisen dah khama ramriak te, lo haw leh te leh tual chhunga lo nghaktute pawh a vawn himna leh a chhawm nun chhawmnaah hian kan mawhphurhna inchen a. Chuveh chuan engti kawng zawng mah insik sawi lova vawiin thlenga remna man to tak vang him tura ram mipuiten kan la pen ho thei zel te hi thil lawmawm tak a ni a, Pathian kaihhruai duhawm tak kan dawn a ni. Hnam dang zingah tiang hian awm ve thei nge maw tih Pu Lalkhamra ngaihtuahna kha ngaihtuahna dan tur pangngai tak a ni a. Chuvangin heng ang zawng zawngah pawh hian remna leh muanna hi min buatsaih saktu chung naupang thil tih theihna in vawiin thleng hian a man to zia hrein a venhimna kawngah pawh Zoram mipuiten kan vaih kan mauphurna theuh kan la hmang chho thei te hi thil lawmawm tak a ni. Tin, remna leh muanna kan mamawh avangin remna leh muanna kan neih theih tur atana beitu hi an tam em em a, an hming pawh sawichhen a ni lo va. Chuvangin mimal hming bik kan chhai chhuah te hian midang thin kan ti napa lang em tih te pawhin ngaihtuah theih a ni. Kan kohhran hruaitute an pawimawh em em a, mi thenkhat phei chuan zel bang te pawh an zut phah a ni, remna leh muanna zawng an ban pharna ah. Chutiang chuan mimal tin kohhran tinah pawh tawngtaina kan hlan a. Tiang chuan kan sorkar pu chhunga kaihhruaite pawhin remna leh muanna an zawng a, kan zavaiin remna leh muanna kan duh a, tiang chuan remna leh muanna kan zawng tlang a, han insawi bik tur pawh hi kan awm pawhin a lang lem lo a ni. Kan kohhrante hmalakna an hming pawh kan lam seng lo vang, vawiinah then chuan awm tawh lo va. Chutiang bawkin political political party hrang hrangah pawh a ni a. Chutiang zelin khatih laia kan sorkar pu chhunga kaihhruaite pawhin theihpa tawpin remna an zawng a. Mi pawimawh zawng zawng leh political party zawng zawng ka kokhawmin Mizoram Peace Advisory Body te pawh an din a. Pastor Zoya rem a kaihhruaina hnuaiah hengte chuan kei secretary min dan theih patawp kan chhuah tlang a ni. Chung ang zawng zawng a mitena kan mamawh zawnga theih patawp kan chhuah tlanna chu a hmawr. Zuni 30 26 ah kan lo bawk thei a ni. Tin, June ni 25 26 ah khan Pu Arjun Singh-a chutih laia Indian National Congress Vice President in a inah lengah a ko a, kei min ko tel ve a, chutah chuan political agreement an nei a, chumi atang ni nga emaw lekah Mizoram Peace Accord kan tih kha a lo piang thei ta a ni. Chutiang chuan remna leh muana kan neihna tur tan hian sawi tur tam tak a awm a, han malman bik tur emaw han sawi bik tur emaw awm hran pah lo va. Mnf hruaitute pawhin remna leh muanna an duh avangin huaisen taka tlawm an pawisa lo a. Chutiang chuan vawiinah hian remna leh muanna he ramah hian kan lo nei ta a ni. Tin, Pathian hnam thlan te kan nih avangin rual chhungah khatianga inbeihna leh harsatna leh buaina kan neih kha a rem lo va, amah chawimawi zawnga kal tur kan ni. Vawiinah chuan hei remna kan han nei ta a, remna thatzia chu vawiinah hian a lam tang program te kan han siam chho zel a, vawiinah chuan remna leh muanna kan neih vangin India rama state 25 zingah GSDP a sang ber pali zingah te kan tel thei a, India rama Chawkawp kham lo tlemna ber state ah te kan tel thei a, tin per capita income ah pawh national average aiin kan sang thei a, heng ang zawng zawng hi remna leh muana kan neih avanga Pathian ropuina tur atana kan chawimawi theihna tur atan sawrkar leh mipuite hmalakna a ni a. Chuvangin ringtu state tia vuanga awm chhun kan nih avangin khatiang zawng kha kan ngaihtuahna tur a ni a. A ropui nan, amah kan chawimawi nan leh Hindu tlingpui rama state, Christian state tih theih awm chhun kan nih avangin khang kha kan ngaihtuahna awm zel che kan duh a. Chuvangin keimah lo chuan engmah i ti thei si lo titu lam hi program leh policy te pawhin chang chho zel ilangin tichuan India ramah ringlawmi tlimpui zingah ani hi kan chawimawi thei ang tih hi kan hotute ngaihtuahna leh min kaihhruaina a ni a. Chuvangin vawiinah hian amah chawimawi zawnga kan kal hi kan hotute min kaihhruai dan a ni. An ringlawmi tlimpui hian he an ni state chu Pathian nungring Kristian state an lo ni ngei tak hi mawle tia kan Pathian nung hi ringlawmite hnena i dawma kan siam theihna tur tan Kan zuvaiin remna hi chawi nung zel ilangin chumi atang chuan vawiinah hian Hindu ramah hian leh Hindu rama siam tumtute zingah hian zingah hian an tluk loh state anga kan awm theih tur atan kan zuvaiin kan tan rual a pawimawh a. Chu chuan Pathian nu min kohtu, chanchinta hril tur min kohtu hi a ti ropui dawn a, a chawimawi dawn a ni. Chuvangin vawiina helaiah remna leh muanna kan mzp hotuten kan zavaia party zawng zawng leh mipui a duh apiangte tana hman ho theih han siam hi a lawmawm ka ti a. Chuvangin he remna hi kan chawi hnung zel ang a. Chumi remna kan neihna atang chuan amah chawimawi zawngin he lam hi kal zel theihna turin, remna leh muana tluanhling kan neih reng theihna turin kan zavai hian ram leilung fate kan nihna angin kan mawhphurhna inchen a ni tih hre ther turin vawiin a lo kal zawng zawng leh hmun hrang hrang hmanna leh a lo ngaithlatute hnenah pawh inpek thatna ni ni turin ka ngen a. Remna leh muana kan nei zel thin turin kan zavaia thinlung hi a thar a siam thar ni zel chho turin duhsakna ka hlan chu ni ka lawm e. Remna ni lawmna thu Khuallian duang tak kan Chief Minister Pu Lalthanhawla inchungah kan lawm e.